Awle, Mabiaka thawnthu dahkhawm channel chuanin chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Sialngen Fachuam Chawngvunga, Bung 29-a, ziaktu Laltena Khiangte. Buanga chuan a ke lam chu han theh kualin hmelma pa lamah chuan a fei chu rang tak leh khawng zet mai hian a han chhun zawk mai a. Hmelma pa rawn tlan, Buanga zuanna lam en a rawn inher mek lai nghawng tlang zawk chuan a thil ta hrawih mai. Lei a deh leh ruala a fei han hnuh kir zawk leh theihtawp a rang a rawn hawlh chhuah leh chu a han rual zui nghal a. Chu chuan hmelma pakhat A lam rawn hawi a chem rawn chawi sang mek thin hnunah tak tlang zawk khawp chuan a han thil zui leh hrawih mai a le. Chulai ruamah chuan a rual deuh thawiin na tuar thawm chu a rawn chhuak ta thawt thawt mai le. Buanga chuan a fei a han phawi hrawih laiin Chawngvunga chem vai tawn zawk zawk chu meipui engah chuan a hmu chiang hle a. Chutah, hmelma lam a laia rawn tlan zinga mi pakhatin Chawngvunga te lam a hawi laia a lam rawn pan a chem rawn lek sang chu a lo hmachhawn zui ve leh nghal a. Chu pa in rilru fim pawh pu hman tawh lo leh a thianten a tuar ṭe ri vawn vawn karah tha tawp rawn chhuah a rawn bawh chu Buanga muzuk fei rawn lawr zawk chuan a awmah lo dawr hrawiin a hawlh ding chiang ngang mai a. Chu pa chuan meng bial kawl kawl chung chuan a chem chu a rawn vai thla ve ngei na a. A tha pek chu a nat tawh loh mai bakah Buanga chu la ban phak hek lo le. Buanga lah chuan thinrim vanga ner sawk chungin a fei chu han phawi tha ta mai lo hian a han herh vir sawk mai chu. A kut bawr chuan fei chu a hum nghet nasa mai si a. Hmelma pa awm ruh chu a rik rawp rualin chu pa chu a hnung lamah a eu awr a, aw rawl chuai rawih rawih chung chuan a zal zui ta hnawk mai. Chutih laia Thangpuia silai rawn puakin Chawngvunga sah tumtu a rawn len nawlh pawh chu a lo hmu ve reng a. Hmelma lam an tluk zawh vek laiin na tuara rum thawm chu a ring tha kher mai. Hetih lai hian an chhak sir deuh. An pal phak loh tawk vel a mu Ngoliana chuan a fate pahnih thian dun chu thei leh thei lo hian a lo vuan bet ve tawk tawk a. An ni tlangvalin an thianten a tuar leh an hmelma te ding chang lai lo thlir ngawt chu harsa pawh an ti ve ngang mai. Mahse, val upa thluak fim chin tawh Ngoliana hian Amah rawn chhantute thusawi kha a ring a, chu bakah a fapa te chan tur chu a dang chuangin a ring lo bawk a ni. Chawngvunga pawh thlanin a bual zui chung leh hmelma thisenin a persen nguai chungin thinrim avanga a tha tang mar tak nen nunna han lak mai hrehna reng nei lo hian a han hawi kual a. Hmelma lam ding thei awm ta lo chu tlem han inthlah dul ve deuhin Ngoliana fapa te lam chu a han hawi a. Thaw dep dep a an lo thu meng kar mai chu nangni zawng in fing e. Thu awmze nei lova thisen leh nunna hlu tak luan ral tir hian tulna reng a nei lo ve a han ti sap a. Hliam tuara rum vawng vawng te chu han kal helin rilru thlak nan hun tha in nei e a han tih khum leh dat a. Buanga kut tuar te zawng rei daih tur an ni lo tih lah a lang reng mai nen awmzia pawh an nei tawh meuh hlawm lo a ni. A tira Chawngvunga kut tuar te zinga pakhat chuan, Thi sawn rawh, in thil tih man hi in la hmu khawp ang tiin pasal tha Manglinga hming ni awm tak te pawh chu a rawn chham tel nawk mai a. Chawngvunga pawh chuan rilru sen ngai a ti lo hle a niang. Kun hniamin a chem a han vai det zawk rual chuan chu pa lu pawh chu a per hrang nawlh mai. A bula a thianpa, a ngal vei lam uai der der khawpa Chawngvunga chem lo tawng chuan a ngal hmer ngawt ngawt chung hian ngaihdam a rawn dil ta chul thung a. Chawngvunga pawh chuan, Nangni hi kan haw hran lo che u, kan lam hawi a hriam lek tum te kan dang duh mai a ni, a han ti a. Mi dangte chu han en kual dan danin pasal tha tuala ber chu a thlarau pawh mitthi khuaah a tlang nel hman tawh viau vang e tih tur khawp a lo ni tawh a. La thawri hrawk hrawk te zawng awm ve mah se mu leh mal nei thei pawh an awm tawh lo. Chawngvunga vek chuan Lungngo tlangval pahnihte lam chu han hawiin, In thianpa khu zuk bawisawm rawh u, a han ti a. Anni pawn rang taka han bawisawm nghalin midang zawng thawm nei tur pawh an awm ta lo. Heti lai hian Lungngo Lalpa Ginliana pawh tlangval ho an liam tak duak hnu khan rilru nuam lo zetin hun a hmang zui ve a. Zualkova rawn kal kha Lusei tlangval a nih si chuan Haukawiah a nih loh vek chuan sial ngen tui liak pawh a lo ni reng thei a. An pasal tha te nen Lusei khua sial ngen run tura an lo inpuahchah dan te chuan a rilru a luh thuk hle mai. Khatia an val upa rawn haw thei lo zawng tura an lo inhawrkhawm lai leh a chin tur awm hrethiam lo taka an buai lai a, a chin hria an rawn lan tak nawlh ah khan Hliamna tak a tuar tih phei zawng rawn sawi tel mah se la, rilru lawmna sang tak avangin eng dang mah ngaihtuah hman lovin an bawh ta rum rum kha a ni si a. Chin hrila val u deuh ten khua a an let leh hnua lal in an kai leh pawhin Zualkova rawn kal te chanchin lam reng an lo hriat zui loh thu bawk an sawi ve leh si a. Zan a rei tawh nen rilru nuam lo zetin hun a hmang zui ve lo thei bik lo a ni. Chawngvunga pawh chuan an duh ber chu hlen khatah a inngai a. Hetia an kut tuar an han awm takah chuan liamsan mai chu tha berin a hria a. Boruak rawn inthlak leh thlifim thawt danah khawvar pawh a hnai tawh tih a hriat reng a. Chutih laiin Ngoliana bulah chuan a han kal hnai a. Kha, dam lam i pan zel turah kan beisei e. Hetiang teh nuaih kan nih takah zawng kan liamsan mai ang che u, a han ti a. Chutah tlangvalte hnenah chuan thil thlen dan engkim bel leh paih awm hauh lovin in Lalpa hnenah thlen ula. Keini pawhin nangni lam hawi hian hriam lek zui duhna chhan tur kan nei lo. Kan hnuah min rawn um emaw, kan lam hawia hriam inchawi emaw a nih erawh chuan thisen far tawp thlengin kan lo tang ve thung ang, a han ti thum dat dat a. Ngoliana chuan thei leh thei lova rawn hui tawk tawkin a tawng thawp tak chu hriat mai theih pawh a nih tawh lo avangin Chawngvunga chuan a beng a han dawh hnai a. Chutah, Tuidamah zawng kai lul suh ang che u. Kan chi te zingah pawh pasal tha mak ber a awm a, a ni zawng a danglam a ni, a han ti a. Chawngvunga'n a thil hriat avanga chal chuar nang nanga a beng a han dawh leh lai chuan Ngo Liana vek chuan, Tuman kan hre lo na a, zawl a nei a ni, amah vengtu, a han ti leh a. Chawngvunga pawn a thil hriat chu mak a ti kher a mai. Tuidam leh Pasaltha Manglinga hming chu nichin mai pawh khan Pasaltha Tuala pawh khan a chham chhuak ngei a. Tuidam hian an lam hawiin ke pen an tum em tih phei zawng chiang takin a sawi bik chu a ni lo. Mahse Chawngvunga chuan a han ngaihtuah let leh pawhin an Pasaltha Manglinga a chhuan avanga rawn chham chhuak mai a ni thei tih a hriat rualin an lam hawia pen tum pawh an ni ve thei tho mai. Zing sava tho hma chi ten khawfing chat tur lawma rawl an rawn chhuah takah chuan Chawngvunga pawh chuan chet a hun ta tih hria in tunah zawng lungo bak rilru ah neih tul a ti hek lova. Chin an hriat hunah a hnuah pawh an rawn um lovang tih hriat ni hek lo. Ngaw hnuai la thim chhah zetah chuan an pil bosan ta a. Ngoliana fapa te pawn an thiante ruang chu an han seng hawi ve nghal sawk sawk a. Kawl eng mai tur ni lo phei se chuan nuam lo thei zet tur a nih laiin kawl rawn eng mai tur chuan a muan ve viau mai thung. Chung Lusei tlangval pathum kal liam ta te chet dan chu mak ti takin an sawi zui sap sap a. Anmahni do zawnga pen zawng an chak lo kher mai. Ngoliana ber pawh chuan an thawm leh chin engkim a lo hre ve vek bawk nen. Chung Lusei tlangval pathum, amah rawn chhantute chu mina mai an ni lo tih leh an hma zawnah tim hlek lo mah sela, thisena tuihalna leh nunrawnna ngawtin a hruai lo tih chu a hmu chiang hle a. An hruaitupa'n la naupang ve tak kha a che vel engkim mai khan mi bik a nih zia a ti lang chiang hle in a hria a. A tawng a um phak zel mai bawk nen pasal tha ropui tak a la nih ngei pawh chu a ring a ni. Chawngvunga ten Ngoliana te kalsan a, ngaw hnuai la thim chhah zet maia an han pil bo san ta chuan kal hlat erawh an tum lo tawp mai. Meichher pawh chhi duh lova kawr an han tlak thlak hnuah Chawngvunga chuan, Lungngo Lalpa sukthlek kan bih chiang law law a niang chu. A pasal tha te chanchin a hriat hunah engtin tak nge a ngaih ang tih hre lova kan liam san mai chuan rilru a phir duh dawn riau e, a han ti a. Buanga te pahnih lahin mahni inrin tawkna bak chhar chhuak bik hek lo. Engmah hi huphurh en hian an en bik hek lo va. Thangpuia pawh chuan min rawn um zui duh hial awm asin, ram chin lah kan hre si lo va, a rawn ti ban ve char a. Chawngvunga chuan, Chuvang tak chuan tlan ngawt hian awmzia a nei lo reng a ni. An chin bih ila, muangmarin kan la che thei zawk ang. Kan hnu a rawn liamin kan lama hriam lek an chak a nih le, an khaw chhungah ngei kan luhchilh tawh mai ang chu, a han ti a. Buanga thamil zawng tak a lo ni mai nen, thimthamah pawh chuan a lo bu nghut nghut mai a ni. Thlang lamah kal zel ta lo chuan kawrte chu an rawn zawh chho leh ta zawk a. Khawfing rawn chatin kawl pawh a eng sawt viau a, ngaw hnuaiah pawh thil a hmuh theih hle hnuah chuan nimin lama an lo kal tawhna lungngo tlang an enthlakna mual kha an rawn thleng leh ta. Thingkungah chuan an lawn ta daih a, hnuai lam atanga hmuh mai mai theih loh turin chhawl an kuai khawm a, zawngte rual chet dan an hriat atanga inzir vein bihruk dan tha zet mai chu an hre ve tlat. Thangpuia chuan, Tukin zawng, kua a ruak deuh dawn a nih hi le, a rawn ti sap a. Zan lamah khan inruahman lawkna hun nei hek lo le. Eng chen nge an la buai zui dawn phei zawng hre lo mah se, an rilru pau khauh zet chu a hawlh buai mai bik lo. Lungngo khua hi sawi tawh angin mual lian tak pakhat bawh a awm mai an ni a. A mual chhip zawl zau pui mai chu zuawl duaiin a kualin a awm thung a. Chawngvunga ten an thlir reng lai chuan Lal in ni ngei tur lian bik lur atang hian mi lo chhuakin reilo te ah an inhawr khawm ta tuk tuk mai a. Lal tual lamah chuan an rawn pung khawm zel a. Chawngvunga te pawh chuan chin han hrilh an awm tih zawng an lo ral hriat theih mai a ni. Ni e, khatia Ngoliana te an kalsan hnu lawk khan Val upa Ngoliana chuan a fapa chu Zualkova tlan turin a tir zui ve nghal a. Ngoliana fapa Mengan Lal ina han thlen hian leilung pawh a lang thei tawh viau a. Lal Ginliana mutmu hmu tha lo zet mai a han thawng tho leh chanchin lawmawm loh lama han thlen chu an boruak a tha lo ngiang mai. Lalpa chuan, Chu, nangni pafa bak zawng an thi zo vek a maw? Ka daingul pasal tha chu a tlu hlen tak zet a maw? tiin a thil hriat chu a tak ni lo se a tih vang nge? A beng hriatna chu a ringhlel tih pawh hriat ni suh. Chhanna a beisei vang pawh ni lem lo hian ama phun phunin a phun a. A rilru fim hloh then tih hriat zet a menga chu rawn melh hruin, Engvangin nge nangni pa fa hi an zuah bik che u? Min phatsanin kan hmelma lusei te nen hian in lo inmawng zawm reng zawk a ni lo maw? a rawn ti ta khur khur mai le. Menga, tlangval la naupang tak tan chuan sawi leh tur chu a vang ngang mai. Lal chhungkua chu an rawn tho chhuak phak phak a. Lalpa thinrim leh rilru buai nuaih mai chu hmalak dan tur han sawi mai thei pawh a ni bik lo va. An chunga thil thleng chu phiar rukna ni berin a ngai a. Lusei lam hawia ke pen an lo tum lai tak a ni vei nen. Nizana Lusei tlangval rawn lang nawlh leh an tawrhna chu awmze nei ni hian a hre tlat mai nen. Ngoliana ber pawh a la dam a nih lai leh a fate pawh an dam lai a, a pasal tha a rin em emin nun a chan tih a han hre phut mai chu a pawm thei ngang lo a ni ber mai. Chutiang teh nuaih karah Lal fapa rawn tho ve chuan, Menga, in tin thawng thovin hma kan lak vat a ngai a ni, ti teh, i che vat teh ang a rawn tih takah chuan an pahnih chuan an rawn inzui chhuak a. Chu chu Chawngvunga te pawh chuan an rawn hmu hman ta chiah a ni. Khawnbawl te leh mipa ral kai chin te chu an rawn pungkhawm rang kher mai. Lalpa chuan han intuai mam deuh lam pawh rilruk thei hek lo. Lal luhka atang chuan a mu lai thawn thawh a nih ang anga pawr luai mai hian a mite hmaah chuan thu a han sawi a. Lungngo pasal tha leh tlangval te u, in ral fei leh chengrang te rawn chawi ula, kan chunga hetianga titute hi kan chhuah hauh tur a ni lo. Phiar rukna avanga tuar kan nih pawhin kan kawnga awmte chu tumah ka dim hek lovang tiin thinrim eng phiarin a au kuk kuk a. A hmel leh lan danin a zir bawk nen an chanchin hriatin a thawng hlawm bawk a, thinrim ha chang thialin an thelh ta sung sung mai. A nawlpuiin an val upa Ngoliana hliam tawrhna leh an pasal tha te ruang awmna lam pana an liam laiin pasal tha Suana leh val upa rawn kai deuh te chuan lal inchhungah chuan ral relin an thu khawm zui ve bawk a. Menga chu Lalpa rinhlel a kai miau avangin che chang ngam lo lek hian lal in kil khatah chuan a ding zum ve ran mai bawk a. Pasal tha Suana chuan Menga, thil thlen dan kim chang takin han sawi leh teh, a han tih chuan Menga pawh chuan a thil hmuh leh hriat ang ang chu a bul atang chuan a han sawi tha leh a. Lalpa rinhlelh a kai avanga a thil sawi fimkhur tak chung hian Lusei tlangval te khan kan pasal tha zawlpa, Bualpui pasal tha Mangpua lo kal tur an lo tawn fuh avanga helam rawn pan ta an nih thu te a han sawi lang tel a. Mahni insawi fihlim chu a tul ve deuh bawk nen, nizan lama Chawngvunga te inhnialna thu leh hla te, an inbeih zui tak dan boruak leh a tawpah Chingliana pawh an zuah tak thu te chu a han sawi a. Lalpa ber pawh chu tum vuava khap fuk fukin an tlangval thil sawi chu phuahchawp mai zawng a ang lo riau mai si. Midang ka atang pawn kan hre ve mai ang chu a la rawn ti bul nghut tho va. Chutih laiin pasal tha suana ngaihtuahna erawh a thui ve ngang mai thung. A chhan pawh pasal tha Mangpua kha helaiah pawh lo lang ve zauh zauhin a hre bel ve khat a. Chu ai pawn an pasal tha Tuala hi a hre chiang a. An ni leh an kawite tang ho tukzal thei Lusei tlangval pathum lek chu zuam sual theih tak an ni tih chu lang reng hian a hria a. An lalpa rilru ang lo takin mahni leh mahni lama buai aiin heng lusei pathum lek te hian hmun hla an thlen hman hmaa um zui chu a duh a, chu chu a rilru a lian ber pawh a ni. An inchan tawhna leh an lalpa rinhlelhna lama hun khawhral pawh chu hun hian a hre mawlh lo va ni. Khawnbawl leh val upa te nen an han sawi ho laih laih lai pawh chuan Lusei tlangval pathum lek tiin an sawi zel a. Mahse an rilruah erawh pathum lek an ni mai lo. Huphurhna lian tak an nei a. Pasaltha Tuala leh a kawi mi pariat ngawt te pawn an khan lo viau a nih si chuan zuam an har ve viau bawk a ni. Mahse Sezawl chhuah ngawt erawh Pasaltha Suana ngei pawh chuan a tum bik bo lo. An tual zawl zaupuiah chuan lungngo mipui zawng zawng chu an rawn chhuak khawm a, chin ngai changin an awm ve hmur mai bawk nen. Eng emaw tak zawng tih a tul ve bawk a, ruahmanna mumal tak pawh an nei ve thei ta. Zan lama inbeihna hmuna zuk kal te pawh an pasal tha te ruang nen, val upa Ngoliana hliam nen an rawn thleng zui ve leh ta mai bawk a. Lungngo tlang boruak chu a ni nuaih mai. Lungchhe van kaia tap rawih rawih ri te, thinrim inhrosa thawm te a rik nawk laiin thil thlen dan hriat tumin lal leh pasal tha te chuan chin an lo zawt ve bawk a. Hmelma kut tuar ngei Chingliana pawh chuan an chunga thil lo thleng chu ruahman lawk a nih a an loh thu leh an pasal tha te thu inbah sual avanga in epin a che sual zawka an tan thu a han sawi chuan Lalpa ber pawh chuan lungawi lo zeta a pawm ve a pawm ve mai chu a ngai a. Ngoliana te pafa pawh a zalen tir lo thei bik lo a ni. Lungawi lo zeta a mite hmaa a din laiin Pasaltha Suana leh Pasaltha Munga chuan tlangval thlan bik sawm ve ve hruaiin Lusei tlangval te um tur chuan an lo inbuatsaih ve mek thung a. Tukthuan te chu mahni in lamah bar sawk sawkin. A tul dan dana che thei turin anni ho chu ralthuam famkim nen an rawn chhuak khawm leh vat a. An thawm chu hre phak lo mah se, Chawngvunga te pawh chuan an hnua rawn um tumin an inhawr khawm ngei tih chu an hmu thiam ve vek a. Mahni hriat tawk lek hian Chawngvunga pawh chuan In duh a thu le, a han ti chhuak ve sap a. An rawn chet dan tur han ruahman sak chhin velin a meng thip leh ta ram mai le. Khawchhung lamah ruang buaipuia an la buai luai luai lai a, kawt chu a rawn chhuak khawm te chungah chuan an mit pawh chu a fu thap mai a. An hawi her leh an kawh kual vel dan atang reng chuan an inthen darh dawn ni ngeiin an ngai a, a ni ve chiah bawk a. Lungngo tlangval ten kawt chhuah an rawn thlen kim chuan Pasaltha Suana chuan a ruahmanna chu a han sawi dap dap a. Keini a ram neitu leh ram chin engkim hria hian heng lusei pathum lek hi kan chhuah hauh tur a ni lo. Pasaltha Munga ho hian Zawng lui mawng lamah tlan zar zarin tuisa kaiah hnuhma in bih ang a, anni ram chin hre lo zawng in la thlen khalh hman ngei ang. Keinin an hnuah rawn um kan tum ang a, zawng kham vela tawm te an lo tum takin kan rawn chian dawn nia, engmah kan hmuh loh chuan kan rawn kal zel ang a, tuisa lui leh lui mawi infinna velah kan intawk khawm thei ang, a han ti a. An pasal tha remruatna chu an hriatchian tluk zetin a sawi ang chu nikhat thil thu a pal chhuah chi rual a ni lo tih pawh an chiang tlang ngang mai. Mahse, heti khawpa an pasal tha te leh an thiante chunga kut lektu te chunga phuba lak chakna mawlin an rilru a luah ve bawk a. Thinrim avanga thathona hmel hmai bak an lantir bik lo. Tumruhna sang tak nen chuan an liam zui ve ta a. An khawsa zia lo ral thlir rengtu Chawngvunga pawn thil tam tak a lo ngaihtuah ve bawk a. An awm loh laia khua lo kai tur nge ni ang? Heng ho hi buaipui phawt tur tih te chu rang taka thutlukna siam a ngaihzia pawh amah vek hi a hre chiangtu a ni. Inthenin an hnu a rawn kal tur leh lo tlan khalh tum an awm dawna a lan tak avangin chung ho An hnu rawn um hlek lo tura a chah mawlh mawlh pawh a rawn tlan ṭal te han chhaih buai chakna chuan a nawr thlu rang kher a mai. Sawtia rorela an muan lai sawn kan chet vat vat a ngai, a rawn ti chhuak sap a. Thingkung atang chuan an chhuk ta thuai a. Kalpah zelin Kan ral a tlang lian tak saw het atanga lang lo lam tlak lamah khan kham rang thui zet kha a ni a, kan chhohna kawr te hi zawh thla lehin saw tlang bul thutah sawn chhuak phawt teh ang tiin hmelma ho chhaih buai dan tur a rilru a lo lang te chu a sawi pah zel a. Kar lovah nizan lama he kawr an pawhna hnu te chu an pal chhuak leh ta mai a. Chuta tang chuan hnu langsar taka han siam thar lehin thlang lam zelah chuan an chhuk thla a. Zawngkham an ti mai, tlang lian zet bul thut kawr chu an zuk pawh ta thuai a. Chawngvunga chuan, Khaile, heta tang hian keini pawh inthen darh ve ila. Kan hma tlang hi tlak lamah khama inkhawh phei zui mai kha a ni a. Hnu langsar taka hnutchhiah pah zelin Tlangchhip kham chungin pan zel dawn nia. Kham helna zawng ni awm takin in hman chen chen hnu hma hnutchhiah bawk ula. Tlangchhip in pawh hun hunah thingkungah bawk tan hmun in lo khuar dawn nia. Kan hnua rawn kal te hi heta tang hian then dar hlek kan tum ang a. An dar sar lai hi remchangah kan la ang. Thangpui, silai erawh hman loh hram kan tum dawn nia a han ti a. Chu remruatna ti hlawhtling tur chuan mahni theuhin hma lam an pan zui ta. Buanga chuan kawr chu eng emaw chen a zawh thla a, chuta tangin tlang lamah chuan a lawn ve leh a. A chhak deuh fe ah Thangpuia pawn tlang chhip lam panin hnu a hnutchhiah ve bawk a. Chawngvunga chuan langsar taka zawng lui hnar lam panin thui fe a kal hnuah a hnu ngai bawk chu rawn zawh let lehin a hnu rawn chhuitute chu a lo chang let ta hmiah mai le. An hnu lamah pawh Pasaltha Munga chuan tlangval sawm hruaiin pumpelh leh a hnuk hnai thei ang bera tlan hlawk hlawkin tuisa lui chu an pan a. An hruaitupa berin Kan hmelma te hi vartiana chhuak tawh an ni a. Anni tlan khalh tur chuan theihtawp kan chhuah a ngai a tih miau avangin tuman hah thu emaw phunnawina thu an chhak chhuak ngam lo. Anni hian silai fung hnih an liampui a ni. Chutih laiin Pasaltha Suana pawn tlangval sawm hruaiin amah hian silai a pu tih loh chu fei leh chem bakah thal te chu an hum a. Pasaltha Suana chuan a bul atangin kan tan ang a, engmah hmaih kan nei tur a ni lo a tih avangin hmanhmawh a nawr aiin fimkhur taka chet chu an tum thung a. Nizan lama inbeihna hmun hma An meipui la vam huam leh mut khu vung vung kara thisen lo tling ten tun te, an pasal tha leh tlangval eng emaw zatin nun an channa hmun ngei chu an pawh ve ta thuai a. Ruang zuk la ten lo chil phul tawh viau mah se, rilru mitthla a an inbeih dan tur vel suang tuah pahin An thiante tlu lai leh mang ang au rawl te pawn an beng dar chu a rawn khawng nawn leh thei hial em ni tih mai tur hian thinrimna thuk tak bak chhar chhuah tur erawh an nei chuang lo. An tlangval ten hmelma te liamna lam nia an sawi chu Pasaltha Suana chuan a han bih zui nghal chat a. Dawt an sawi lo a ni tih chu hnu hma langsar tak chuan a rawn ti chiang nghal thuai a. Pasaltha Suana chuan rawn leh hawi a, a naute ho chu han thlek pahin, Eng pawh hmachhawn thei turin inring reng rawh u, a han ti sup a. A awki atang reng chuan hnula fuh intihna leh chungnung tak nia inngaihna bak a lang lo. An hnuchhui lah chu hlauhlawpa tlanna ni mai awma mawi hi a ni ve bawk hrim a, chhui har mawlh hek lo le. Khawvar hma thim chhah zet hnuaia Buanga ten indap chawp tak meuha an liamna hnu hma kha a ni ve lah tak a, tu tan mah han chhui thelh rual a ni lo reng a ni. Kawrte an zuk pawh thlak hnu chuan hnu thar lam takin thlang lama panna lo lang chu an hmu nghal vek a, an khaw hlat zawnga tlan turah riak an ngai ve bawk nen Chhak lama hnu reng an hmu hman hlawm lo. Kawi tinah hnu an hmuh zel angin inrintawkna leh thinrimna an chhar thar zel hi a ni ngawt a. Chutianga boruak sang tak an neih laia zawnglui an zuk thlen chuan hnu a lo inthen ta tlat mai le. Pasaltha Suana chuan mau tluk hnih awm zet vel a han zawh dan dan hnuah rawn kir lehin hetah hian an inthen darh tlat mai tiin a ngaihtuahna buai ru zet chu a hmel a tih lan loh hram hram a tum a. Engvanga helaia inthen nge an nih ang tih a han ngaihtuah ngial pawh chuan han puh tur reng reng a hre thei lo. A han enchhin kim dap pawh chuan hnu chu chiang tak leh thar lam tak vek a nih avangin khawi ber chu nge chhui a chhui loh tur tih lah hriat theih ni bik tawh hek lo le. A naute ho chu an mit a han melh dan dan chungin, Hei zawng, kham tlang mai a ni a, tlang chhip atang phei chuan khua pawh chiang takin a lang thei reng tih kan hre theuh a tiin a han fuih pawrh te te a. Kawr hnar lamah chuan pali kal tirin thlang lam zal deuha hnukalah chuan pali bawk a kal tir a. Lui mawng lama hnukal chu tlangval pahnih hruaiin an zui ve ta thung a ni. A naute ho pawh chu uluk taka thu chahin khamah zawng mihring tan chhuk ngaihna a awm lo va, fimkhur takin mit leh beng chhi ula in hriam te kha lek sa reng rawh u. Tihian zawngkham kovah kan hual bet a ni zui mai dawn a, pakhat te tea an kal hrang a nih ngai zawngin lungngo val rual te tawnah tunge ding zavang ni a han ti a. Tlangval ho pawh chuan huphurhna reng an nei bik lo. Heti lai vel hian Thangpuia pawn tlang chhip a thleng tawh a. Kham kova liamna tur zawng kualin hnu a hnutchhiah a. Buanga awmna lam pana chhim lam hawiin a kal zui leh ta zel a. Mahni maia chutiang hmuna a kal rak rak lai chuan thawm ri rek lah hriat tur a ngah sawt kher mai. Sava thawm leh thingtang ro tla ri a hriat rual te hian a thin chu a rawn thawng dawt zel a. Mahse tunah hi zawng a huai lui ve thei ta khawp mai. A tih tur chin chu tha takin a hlen ve zel a. Buanga pawh vat erawh a duh thusam a ni e. Buanga pawn hnuthup ngai lova han chet vel chu a mil zawng tak a ni a. Palkual pur purin. Kal pahin perte chu a chhawk zauh zauh bawk a. Kham ko a han thlen chuan Thangpuia pawh turin a rawn inher phei ve leh ta. Nakinah chuan an inpawh ta mai reng a. Hnuthup taka thingzung leh lungawm ang ang chungah chuan rap zelin hlai thing hnah buk pui pui chu tawm nan an hmang zui leh ta. A lan dan maiah zawng helai tlangah hian thisen leh nunna a luang ral leh ngei dawnin a lang ta. Chawngvunga pawh chuan duh tawk a tan hmun siamin dawhthei takin thil lo thleng tur chu a lo nghak ran a. A rilruin thil hrang hrang a han chhut a, Lungngo pasal tha te meuh ai pawhin Tuidam pasal tha Manglinga an tih chuan a rilru a kam mai a. Chiangkuang taka hriat a chakna chuan a zemna kher mai. Chutih lai chuan a hnuah an rawn um ngei a ni tih chu thlang lam atanga thawm rawn chhuak sat sat chuan a rawn nem nghet ta. Tunah meuh chuan a thal ngul chu hum rauh rauhin an hnua rawn zui luitute lakah hian an hriat lohna lam atang pawha thal thlah hrehna reng a nei hek lo. A awm ve tih reng reng hre lovin Teizang tlangval pali rawn inzui ṭham ṭham te chuan an rawn kal pel a. An hawi her leh chet phungah chuan an fimkhur tak zet tih pawh chu hai rual a ni lo. Chawngvunga chuan a tum hmasak tur ruahmanna lo siam nghauh nghauhin a hmasa bera rawn kal leh a hnung bera rawn kal chuan thal an keng a. Chung mite chu inpawmchilh a tul hma a dah that an ngai tih pawh a hria. Pahnih dang erawh chuan fei an hum thung. Chutah le, a hma daih atanga helai an rawn thlen hun a tia a lo ruahmanna hmun ngei mai, a hnuhnung bera kalin a rawn thlen rual chuan a thal ngul bial pawp khawpa a kawih chu a han thlah a. Lungngo tlangval a hnuhnung bera kal chu a nghawng atanga a ka lama lawr zawk khawpin Chawngvunga thal fang chuan a rawn thil ta chawih mai le. Rawl chhuah thawt chunga a nghawng a han dawm chawp hnuah muangchang chuan a tlu zui ta riai riai a. Midang ho phawk tak a rawn leh hawi a, an thianpa meng phar awn awn leh a tlu lai an hmuh reng lai a, thal fang rawn vung leh hlarh ri an hriat rual chuan a hma hruaitupa hrawk bawk kilh tlang zawkin a rawn thil leh hrawih mai a. Rawl pawh chhuah tha thei lova thaw ri bawrh bawrhin A thal ngul chu leiah chuan a thlauh tawp a, a hrawk a thal fang bur reng chu han ulh tliak rawpin leiah chuan a thingthi nghal hnawk a. A thawk that theih bawk si lo avanga ri hrawih hrawhin a thiante chu mitmeng sen vek a meng bial kuau chunga melhin a tlu zui ve ta. A la bang pahnihte chuan an fei chu nghet taka hum chungin thal fang chu thlang lam atanga rawn kal tih chu an hrethiam ve mai nen an rawn hawi nghal thuai a. Chawngvunga lah a rawn inlan mai bik hek lo. Mang ang zetin mit an len kual ruai ruai a. An thiante chu an bul maiah chal changin an tal awr awr mai nen. Thinrim awrawl pawh an rawn chhuah thei der lo. An mang ang hmel lo bih rengtu Chawngvunga chuan a thal ngul chu a han thlah dul a. Leiah han dah thla te tein a chem pahnih chu a han phawrh a. a rawn pen chhuak ta. Lungngo tlangval pahnih pawh chuan thawm lo chhuahna lam chu rawn melh rual thawtin Chawngvunga an hmuh rual rualin pakhat zawk chuan a fei chu a rawn khawh chhuak nghal zawk mai a. Mahse an kar a zau deuh nen Chawngvunga chuan sam tak hian a lo khak per nawk a. Engah mah ngai lo engah mah ngai lo zet hian a rawn pan hnai ta chher chher a mai le. Fei a rawn khawh tupa chuan a chem phawrhin tan hmun a lo siam rem zui ve zat a. Chutih laiin pakhat zawk chu hlauhna na men lovin a man a, a tha a khur dur dur tawh mai si. Chawngvunga hlat zawngin a tawlh zawk ta tlat mai. Thil awm dan engkim hmaih lova hmu vektu Chawngvunga chu hma lamah a rawn dawk chhuak ta zawk zawk mai le. Kawrkam lunghmun leh hmun rem lovah chuan zuang zawk zawkin hmelma pa chu a rawn hnaih ruak ruak a. Chempui lo lek chhuaktu meuh pawh chuan Chawngvunga lo thlen hun nghak a lo tawlh rem sur surin a dinna hmun chu a rem lo ve bawk nen a chem chu a lo phar kakpui huang huang a. Chutiang lakah zawng Chawngvung atan harsatna a awm tham lo chiang teh e. Chu pa chem lo vai fua chu kun hniam chungin a han pel zawk a. Rang zeta inher leh a chem vai a han rual lai te chuan hmelma pa chem vai thlawn chu lo la insiam rem hman hek lo. A sir lam atanga Chawngvunga chem rawn phe zawk pawh chu a hmu hman ngut lovang tih tur hi a ni a. A nghawng chu a uai nghal hnawp a, awn ruai ruaiin a ke a khawng dat dat a, a zal zui der mai. Chung zawng zawng lo hmu vektu lungngo tlangval la bang chhun, hlauhna in a man laklawh tawh chu kawr hnar lamah chuan a tlan ta phut mai le. Chawngvunga pawh chuan rang takin a hnuah chuan a um ve nghal chat mai bawk a. Chu pa hlau lah chuan a fei kenin hrui hnawk a han kai hlek chu a fei ken lai chu thlauh tawpin a tlan zui ta zel mai. Chawngvunga chuan hrep tak che hian mipa khawvela cheng ve tlak pawh i nih nek loh hi ti chungin a fei thlauh ngei mai chu han chharin a han khawh dawk zawk mai a. A neitupa hnung zang atanga a hma lama tlang zawk khawpin a han thil hrawih mai a, er ngawng ngawngin a tlu zui ve ta. Chawngvunga chu let thla leh thuaiin a thal fang pakhat hmelma pa nghawnga lo la pir vah mai chu a han phawi zal zal a. Hmelma pa puanah chuan a han tat fai nawk nawk a, a ak zui leh ta hmiah a. Engmah khawih zui tawh lo leh hmanhmawh rilru tak chungin kawr mawng lamah chuan a chhuk leh a. A rilru a Thangpuia hre tel rauh rauhin Lungngo pasal tha te hnu chu a zawh zui ve leh ta zat mai. Chawngvunga'n a hnu rawn zuitute a tukzal hnuah a rawn let leh chuan Buanga ai chuan Thangpuia chu ngaihtuahawm deuh zawkah ngaiin a hnuah chuan a peng zui ve ta chat a. Lungngo pasal tha leh tlangval te pawh a hmaah chuan an kal ngei tih chu a hmu fiah ngiang mai. An hnu chhui a rawn veh tu te chu Lusei tlangvalah pawh rua khau tha pawl, taksa peng hrang hrang invuah fuh em em mai leh theihna nei sang tak chuan a veh let ve ta thelh thelh mai le. A hnua rawn kal te thang dan chin leh an hun hman te ngaihtuahin Hla tak an la thleng hman bik dawn lo tih pawh a hre mai a. A thal ngul chu hman mai theih tura inring reng chunga an hnua a um lai te chuan heng zawng zawnga a bul tumtu chu Tiantlang Lalpa a nih zia a chiang a. A ngaihtuahna pawh luh ngai reng reng lo tute vehin an hnu a um mek lai leh An chunga kut lek tura timna a neih hlek loh lai pawh hian a thu ngai pawimawh lova an rawn um kher avanga a thinrimna chu thukhat ni se la, a kaikuang tak chu tian tlang an ni tlat. Thei ni se heng mite nena buaina neih pawh hi a duh bik pawh a ni lo reng a. Mahse an lam hawia hriam rawn lektute lakah erawh zawng zahngaihna lantir reng a tum bik der lo. Mit leh beng ngun taka chhi chung leh hmanhmawh rilru deuh taka a kal zel lai chuan tlangchhip chu a hnaih chho tawh hle tih pawh thingkung buk pui pui kara van var ro lang thei tan chuan a hril mai a. Silai ri a hriat lem loh avangin Thangpuia pawh ngaihtuahawm viau turah chuan a dah bik lo. Thangpuia'n hnu langsar taka a hnutchhiah hnua lungngo val rual an kal leh tawh bawk avangin A hnuchhui chu a chiang khawp mai. Lungngo tlangval pali te pawh Thangpuia hnuah chuan fimkhur tak leh inring takin an kal ve zel a. Tlangchhip an chuan chhuah dawn lai te chuan fimkhur leh zuala mit leh bengchhi chungin an han ngaichang vang vang a. An hnuchhui chu an hma lama a lan zel avangin hnung lam hawi let reng an awm lo. Eng emaw chen hnuah tlangchhip chu chuang chhuakin Thangpuia'n kham hel theihna tur zawng ni awma hnu a hnutchhiah te chu an bih zui zel a. Tlangchhipah tak hi chuan kham hnuai lam atanga thli lo thaw chu a ri vuk vuk a. Chu chuan thing upa tak tak te chu a chhem ri hum hum mai nen a boruak pawh a dang kher mai. Tlangdung kham chung chinah chuan kal a nawm viau laiin Kham lam erawh a bung vut mai thung a, lungto lawt thawveng tak tak te pawh chu a awm nawk mai nen. Chawngvunga pawh chuan vanrang thlara mihring phe zauh zauh chu mual a chuan chhuah hma hauh atang chuan a han hmu thei ta. Kun dan dana a han bih chian deuh chuan chhim lam hawiin an kal tih pawh a hre thei ta thuai a. Mual chuan hnuai lamah chuan letin An hma lama tlan khalh tumin a bei zui nghal a. Tlangchhipa thi thaw dan te chu a han hmu hman ve bawk nen. Anni ho chuan a thawm chu an rawn hre mai mai dawn lo tih pawh a rin dan a ni. Hetih lai hian Pasaltha Suana leh a tlangval hruai pahnihte pawn Buanga hnu chu an chhui par par a. Ani lah kha mahnia duh tawka a han tei vel chu a chak ve nasa mai nen a pal thui hman nasa mai si a. Thui fe chu kham chungah chhim lam hawiin an chhui zel a. Kham tawp dawn hnaih lung to lawt sang zet mai leh thaw vuk vuk maiah hian an tawp ta chawt mai. Pasaltha Suana chuan an hnuchhui chu a han bih nawn leh thin a. Chu lungpuiah chiah chuan a tawp miau mai si. Kalpa tlang chung phul leh hnim nem a sah chhawkna thar lam zet te pawh lungtolawt intanna maiah chuan hmuh tur a awm a. Pasaltha Suana chu lungpui chungah chuan a han chuang leh a. Kham hnuai atang chuan thlifim na taka a rawn thawt reng avangin a hnuai tak pawh chu zuk bih ngam loh khawp hian a bung thla vut a ni mai si. Mihring pangngai tan han kal zui theihna zia zang a ni lo. Mahni hriat tawk lek hian a va han mak ngai ve maw? Mihring ve lem thlawk thei bik nghal suh tiin a naute bia pawh ni chuang lo hian a han phun sup sup a. Hnu lah chu a tawp chiang em em mai si a. A inphun harh ta. Khawiah emaw chuan hmaih palh kan nei ngei ang. Helaiah hian a tawp a nih chuan a rawn let leh tihna a ni mai tiin chak zetin an hnu ngaiah bawk chuan an rawn let leh a. An kal lam ai chuan an rawn chak ta fe zawk mai. Rawn kal zelin tlangchhip an rawn pawh tan tirhna Tlangchhip an rawn pawh tan tirhna chhak deuhah chuan an hnuchhui ngai bawk chu an pal chhuak ve leh mai reng a. Tifuh inti zet a kik suk sukin hmar lam hawiin an rawn chhui zui leh ta. A naute bulah chuan, Umm, kan intawk khawm ngei dawn e. Tunah zet chuan bel chhunga sa ang hlauh an ni ta, a han ti a. A naute pawh an phur tlang kher mai. Chawngvunga pawh chuan duh tawka ṭanhmun siamin lungngo tlangvalte chu a lo nghak reng tawh a. Tlang theng thaw boruak nuam zet leh khamko tlang dung lang thui thei takah chuan lungngo tlangval te pawh an ngaih a ngam deuh nge an inkal hlat hlawm fu mai. Thangpuia leh Buanga kham hnuai atanga thli lo thaw dawng phak lo chiah a, tlang dung liam hreta thingkung bel te chuan Chawngvunga rawn phe zauh zauh kha an lo hmu reng a. An awmna zawn a rawn thleng dawn emaw an tih laia tan hmun a han siam tak avang leh a chet danah a fimkhur em avanga ral ho an lo hnai a nih ringin thawm an rawn nei duh ta lo mai kha a ni a. A hnu lawkah Chawngvunga rawn tlan khalh te ngei chu tlang dung la hla deuh taka an rawn phe zauh zauh pawh chu an hmu zui ta thuai reng a. Mawng za zet leh chet la ngam si lovin thil lo thleng tur chu an lo nghak ve ta tawp mai a ni. Awle, bung 29na chu tikhan a lo tawp ve leh ta a. Bung sawmthumna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.